inrin ni zandariat le achan vevel lai hian barak kom thlangkong puya chuan sakor to lai lir hi an lo tlan ri chak maya mi te chu an ron chuang khat em zela a thlir turin dan chuan chung mi te chu milem en tur ni omin an lang ber chu ti lai chuan pheisen tlangwal pakhat chu ke kor tlon no nal zan ha hian barakom thlanga chuan adinga konglam chu a thlir renga tamfe an liam hnu chuan konglam pan chuan akal ta chata pen somhni vela pena a han ding le ria a han hoilet le a chian pakhat lo chhuak he a hmuwa alo en renga chuti lai tak chuan sanapuya chang chuan bengbung ri chu alo ri ding dinga engemoti takin a thinlung chu a khoya angai thla wang lai chuan chiana kalro ileng ruang ti in lo chhuak chuan ran soma ani chuan tu ani chu shingalin enge kan ti ang atia kan leng vel mai mayang chumole zaka ma chuan ati a ani le ka kor ka han ha ange sakor to lai ler khalo hwala ti in liana chu akal da thwaya liana thang chung chuan zaka ma chuan sakor to lai ler ruak chu alo hwal diama alo kirve le chuan an chuanga khopui lam pan chuan an tlan pheitir ta chak maya chutia an kalpa chuan liana chuan zanin milem chu achangot o masini enang hmianga ti a nemole zaka ma chuan azoma gari wala chu khalchak turin an tura ti chuan milem chhuana in chu an thleng pe ta thwaya zaka ma chuan chu milem chu ayai de uhleka indang te kan lora a chade uzona duwa liana chuan an tlai de to wangin chumi en mai chu adua ticket chu an leya an lut ve ta roka milem chu chhuan hnung ani awangin mi po an tam lo hle an han lu lai chuan ba pakhat ko shan upani oma an rin chin biakinan mu fo hian thutleng tlar hnung bera chuan afanu nula pathum le me pano pang le me chano pang shwain chutna alo rem vel meka liana chu biakina te lo mu ve china wangin mel sha sangin e putu in local ve ni mo kan tlar hi meron zom ro khai ti in alo ko hmuwa ama chu bangbula chuwa afanu nula pathumin an dot le a liana na zoma zakama chu veilam bera chuwa milem chwa chu chana la ni lo deuh hleka mi te chu an la in sing sa deuh supa nula te zing alo veilam ber po chuan no pangte zok chutna chu athleng saka te chuan an in kara chuan no pang pakhat chau a omta a lianan chumi han siam rem chan om chu alo ngai to lain nula chuan pasin muthei ni mo in local ve thei mia le atia liana chuan leng ru ani ti in shereng chungin le in thiam lo deuh tak chung chuan a muthei har satakin kal mo shamani atia in pahni chu hian lo nula chuan atia ni e liana chuan atia nula chuan a chut dan te chu han siam chadewa milongai thiamula christian in ni em atia ni e liana chuan ati vele chuan nula chuan kini po kan ni sin ati ngal wata nula chuan cold patient policy nga hian namshang shanginom ti chu kan sia a in hwa thu suwa nangni engnam nge ni le atia ke chulu sei kaniya ka khwa po vairam lama da yo ma liana chuan atia ani le nangni engin ni liana chuan zot le ngala kapa hi chu kol takania kanu ero hi chu karen ania sa khwa ham christian kan ni nula chuan atia liana chuan nula chonglai mel chu alo en renga chato ka te hlea han sei tu te chama omlo boka nula chuan imbiak ala du deuh ve boka wang chuan riru tak po ni lo te sha reng hian phesen ho hi in thom no chaw lo hi chan in leng chuak theilwem ni le atisat le a theite su e lian chuan hi chu hi kanin chena ni sia atot si thina a shom ngotani phesen nun reng mai hi chu shem munani te pa in a ko shen tot lu tuk te chu a soi thol dewa nula po chan lo mel renga ki chu in thom ne nal ka tingo da sin lo tia alom mani chu lian noi do chung hian tia milem chwa chu alo hun ta a thil dang enge mohan se re chu du ma se milem en chu achul si a an entry a milem han chwa kar laka te chuan lian chuan bia khun rem chang te omma na tin a mel le so chena ma se em bia khun meu chu om thei talawa bana chuan lian te chan dun chu an dinga chhana kong ka lam chu an pana kalpa chuan nula te lam chu an hoi pheya an ni ho chu an lo la chu chapa an han rin dan chuan nula te an ninwan sia in nok boy vel shi in mi hnunga an lo chha don ani angan tibera pon an thlen chuan zaka ma chuan kaltlang zela to malian chuan ngoi ri ro chana nulai te khai lo hak rang kan lo mang chata lang chule atia an dinga an lo clear de ringa mi te an lo chak zul sut maya an chak rem don to ang ti om vela po chuan an la re tawang maya kong dangan kalta ne nge inghak lo mayang zaka man ati alian chuan be sei de sung chuan ngoi ri te tle mi lo ha le ri te ang atia a han hoi vel vat fat ri ama se an ne ni om renga hmo lo wangin lukim lo zet chuan an kal te nge a kalpa chuan lian chuan an in lam te le an chong ko chan chin te chu engmoti tala sha turani te angai to tara maya cholkar khatlai nuwa chuan tu khat chu lian ale a champa pakhat chu che na hmuna an chu do na lian chuan
manga nang GMP a ileng man hle sia thilti tur ka shelang che atia enge ni chin manga chuan atia lian chu han in ngei to pa hian thirfianin do kan chu achur keu kawa anekena chuan na tu dor pui ni em ni kha a han ti le ri te te a manga chuan an chut vela man thole ni kha dor pui ni nia ninga ni zela nei an nia nak tuk in rin ni dor pui ni le che atia lianan ti in a bianga to ma a han in ngei to le ri a man zana ka shel to che kha asoi mangin zirlai an ni om phota in rin ni chume ro chuan en pel hau lo thongang nak tuk dor pui a kalila nula mel chu ka ko mong che ti chuan iwa vel pen an ni song chak don nia ati zoma manga chuan nak tu battalion route march ni ka ikal ve don lom ni ati a poiti mel de win lian chuan an tak a mase ka hna kala zolo tin kan havildar major ka ti deranga ka kal lo thema yang ti in rota manga po chan rem ti pui hle a nula chungchang lam thu chu an sele ta vela zanrol ko la chan havildar major chan paret kal thele thelo tur te arwa fel vela lela po chan an rut ang khana in se man lo vela kal lo tur pola chan an da ve ta a roll call zo vele chan manga hne atlan phei thwai thwaya atu ka ti dan tur te chu an rut fel ta a atu zinga chuan mi te chu parade tur chuan an siam sung sung maya an chwa fai film ma le mu pha kan om chung chuan lian chuan za zela paybook te chu a keolora ala fel lo lai te han siam chani om takhian a khoi vel mai maya chu ti lai chuan manga chu alo lu ta kal tur chuan ron soma ti in lian chuan ngoi turin alo zapa parade out thom omna lampang chu akok zo zawa reilo te a chuan an pen riliam chop chop chuan han shia a anni po chuan dor pui lam chu panin an liam san ve da thwaya dor pui hmun an thlen chuan an han ngei to a an lo lu na tur ni oma an ruat kong kalam chu an pana anin zuya an hoide wat watringa ngoite he ko hi vel ve satli arungot maya eng ang ani po ka shefe me bok si lawa mangan an zota liana chuan ke po ve khacho ka mo han soi ngai na vak po ka shebik lo nula te lam deu piampui bakir nei ngo to boi takani te karingani atia ain china lam te mole mangan an zot le liana chuan ma za chuan pun fen dum meu lo adum lam anga lang he fenga tuna phecha fek to kher lawanga tia chu asia ta har so om ve male o mangan an tia anula telam nal do mu cham no shel thoi meng che lian chuan ati taringota ti chuan dor pui chunga chuan an wa koi te zai zai meya nekin da wa chuan lian chuan mi kara hian nula telam deuh korpo ha pon fen dum lam deuh hleka lang feng chu han muta a rang takin manga chu ko mu thwaya an pan phei ta hala an kya ngai an thlen chuan lian chuan ani chiange atia atu ber hinge monile mangan azota nula te chuan an thil le tur an don vela azwar tu lam chun hoilai lian te chan don chuan an hnai te shet shet zela hei avelam ber mi hi ni hi en chang ro khai amai ro chu hei tlamwal pakhat tel tlat me an nge zon te hi lo ni reng mayang kate iberi lo mayang ti in lian chuan mun dang chu apana hung pon lama thingpui dora thingpui inin an chol ri a an thingpui in zo chuan dor pui lam chu an pan le a manga chuan ente khu an lo chhak don ta ti en lian chu ko hmuwa ti chuan an kal chak sau sawa a hung na kong ka bul chung lam cha chuan an in to ka nula pathum an ni a an upeber chu amasa ano pangberin aduta nula I chu anung sir lama chuan akala lian chuan chibai u ti in a shat biaka chibai ti pa in an upeber chuan min shaim ni atia lian chuan chu nu tak chu a chibai ani lo wale shat po sha arin lem lo wang chuan mong chang de hlekyan sha em mole anti satli a nulai chuan man zana kan milem en pui kha lom alo ti thoya ani takmo hi emni chan kha ti in manga chu ena nilo hi chu midangania ani kha chu alo kal man ve lo ni lian na changa abetu ber chuan a mel sha se lo wang chuan sei tur po omlem lo hle maya kha inkal zo to ni mo lian an atina rana ni e kan ho to ang chu kan ti an upa in ati lain nulai chuan se chung hian nani lakal lavem ni alo te ya kini po kan nom rei to lawang kan ho pa me don ni lian an ti a ani le kan kal ta nge upai chuan ati ya an kal ta a chan do na te po chu an tum ange an zuk mo wang chuan lungkim tok takin an hotanal nala chu ta chang chuan lian te chan don chuan nulai te in omnalai om tham vel chu an rin ti theita a manga chuan alian chhapya han nulai tin chu azong zai zai reng tamaya tlai lama lo hon vele lian la chuan lo zo sia re fe chung chu muri lo ti in a chang renga zan kha chu manga chu e khamleng chwa tur hian lian chu to a lian chuan be se taken lo en renga tuna chuan nulai te in ka shata aron ti a hlai mo chu lian chuan lo ti thwaya manga chuan lavak lo so nian do thlen ma ve pakhat zigon an ti monia sonani atia etiki mo chwa the mi ina leng te hi ni lo mo lian na zo chianga ni lo chiang atui choi ke en zui lut nga talom atia chuti chungoro kantina thingpuin ka ayange ti en lian chuan manga chu se mo a ai tlak ni chiange manga chuan na tuk lai aka ko hmong che football in fiam na pom don lom a en tur pon lo thok ve mai thei sin atia lian chuan chutia mangan an ina mo chwa sakrangot chu thingpuin ai ta phot mai ni
atuk tlaya chuan mi kalma deuh hlekin an chhuaka manga chuan nulai te in lam chu shil turin a pen puya ral khat atengin a shila infiam na mual an va thlen chuan mi te chu an lo ding phui deuh khop mai to a kil khat ateng hian mitin a han zong vel ngala ma se an hmulawa me che bor deuh lai chu en turin an pheile ta chu me chom khon mun lai bor vel chuan han zong vel le chiama ma se an muta chuang lawa lele chuan infiam na en tur chuan an local velo ani a ringa a be dong to a mi tholna lai dewa chuan an dinga mi infiam chuan en ve satlia tamai maya manga chuan alo zong ril ru deuh reng kha niang chu hei lena manga chuan a kevin an ngoka kan malama so om renga lo mole atia khoya mo lena chu thin phusok phurfe hian le lamde mi ding tlar chu phale phalo hian thlir wang wanga khoya nge moni le ti in manga chu an han rona manga chuan mani kha hi kan malok hi mole a ko hmuwa a zuni ru takamole kan fa mu har sok vele hun ma pam ma yin ti pain a in siam chavela nulai chuan anung lama thil dang lam deuh hlek om ti sha in chu chung chuan ron le hoya liana te chan don mi chu achunga lo foreng to a thowata in siam chat pa chuan a ron mel ve ta zau zau maya kan mu china ngot po kan om ti a shat ma le shat no chu dang lam khopalom manga chuan ati a ni chiang ti ro liana na zama nulai chuan adin mun chu tlem tlemin a herson deuh she zela lekin dawa chuan liana te chan don lam chu ron sir mel thei zong hian a ding ta a chan don te po chuan a in mel rem lampang nula her thei tok chu chun zamin an din mun chu an san ve a infiam ban chuan mi pui chin tur han in sing savel chuan nulai chu an chim bo ta dai maya mangai lam mun thei zelem liana na tia ka mu bik o so lo mai ate de watin ni atia chak de fe in an kala hung pon an thlen po chuan an han hoivel ngel china an mu ta reng reng lo maya anin lampanga tlan khal turin chakle zwalin an kala ma se an mu chuang lawa an be tong chu khoi mulaya tal mu la be se ang reng si in liana chu hoivel de wat wat zela thui fe an thlen nu an be se bo vek to nuwa chuan liana chuan dor chunga chu nu lai ni om takhi han muwa manga chu ashil thwaya nu lai po chuan aron mu ve a tho thwaya kongka chuan kongka biang ngengin a dinga chian dona te lam chu aron thlir wang wanga anni po chuan kong chu an rena chiani thlir chung chuan muang takin an kala alan top dona chuan dingin an han thlera nulai chu u te ne na dor atanga an chuak lai kongpui an kan phei tur thlengin an thlir zuya nulai po chuan aron thlir ve wang wanga an liam hnu chuan an ho ve ta a kalpa chuan nulai in chu tianga aron thlir zia le infiam en lai a han in siam chat zia ten han chui kir le a engemaw chu om nge in an sha a nula te lam deuh chu ni ma se liana thinlunga chuan lian takani cholkar khatzet nuwa chuan liana na hmu thei dan om ma na ti in zalen phalna ala a manganen boka intiam rol chuan enrini tlaidar nga vela an chuak ta a thuiwak po an la thleng man lawa an ma chuan nula pathum le tlangwal pakhat an ma ni lampana local hi an han hmu a liana chuan manga inti so nulai ni reng mai kati atia ani po chuan an en chianga ani ti chu she chiang hala pen som ni emole ka an nei vel chuan nula te chu let lawa zoite in an kalbek beka an va phak chuan nula te chu an loadinga liana chuan nulai chu en bik takin chibai nui deuh chung hian atia chibai nulai po chuan a seya milemin en don em ni nula chuan atia liana chuan en don ni zel mayang chu ti ru in ang myang ti in a som satlia nula po chuan a mel shat ve deuh to wangin nel tak mel pu hian ke ni song kan en don lo ni nge zanin chu kan lo me atia khoilama le nge in tum liana na tia nula chuan kan va vel mai mai ni atia liana chuan chu tiang mo in biak na nei te chu a be se lo zoka wa nei siama chu tiang a mu chu lomin hanin biak se zel po du ma se ngei lo ta wangin ka ti khotlai da ange ti hlau de boka ani le kan kal ta nge liana chuan mang cha ule ti paina mi chu alaban chata mang cha u nula chuan atia an kal pel ta a ani po chuan an hnung laka chuan an ron zui ve a an chung te po chu an she phak zela lakin da ba chuan liana te chuan kong danga an pen santa a alin mu thei chung zong chuan alin hoi zau zau renga alan theilo hnu chuan liana chu a in chir le a o nga ta na ka han pen san ta khang lang chu ni mo han kal ho rem chan te lul ve nen khai ma nga ti ro chak te vini kalang khai kan la le khal man ma na atia an kal ta vat maya ma se an le khal man da chuang lawa lungkim lo zetin milem en tur chuan an lut ta a aril ruwa chuan nula i aming po alasya si lo ite chu acham renga an milem en po chu a chat le chat lo po a shamang lo an hon hu te chuan thil dang ber a in nulai chu angai to renga in rin ni zan khat chu mangan liana aron to a nulaten milem an enti aron shila liana chu aleng chuak ta lo chu a in chir em maya atinge na vok po chu om ta si lawa atuk lam ti dan tur chu an rot vel ta soka atuk chol ni chu lo nia liana le manga chu an va in khoma an tlai deuh hleka wangin in khom na chuan nula chu an hmulawa mana chuan pona an lo dinga nula chuak lo en vel pa in liana chuan
achunga khan ko hmia lo maya ain khom lo em niang o atia ate dewa kan phutham lo em chu niang le mangan ki po ka song te nya la ka hmbi khau lo mai atia chuti em songa ni lave a iti khong ai thak em mai lian chuan atia sole kan kong lama so ni an kal tlat ni mangana ko hmo enge tinge mo kan kal lo na lama piang an kal bok tak chule ti in lian chuan a thlir renga solam so kan kal na lam china ni wangin kan kal le ringin an kal ni don so chuti lai chuan aron hmu ve to a akal po chu a bit bik lo hle a pena alo hoya a pen le alo hoi le a voi thum lai a kir hnu chuan a chan tin chuan an in rona an lo kir le tange nge a chutia ati lai vel te chuan lian te chan don chuan an lo thlir renga chuti lai chuan an havil dar major chuan enge an ti don po shelavin pheisen veng lama hotlam pui turin aron soma ani chuan han hnial fi thlak mai chu she devin engtin tin emo an phanoi vela chuti lai chuan havil dar pakhat thian aron din bel le a ti chuan an kom ngei lo deuh mai an chunga thu nei tu te le ngal se te chuan an ron din chil ta sia lian chuan a betu te po chu ngai thamang hlei lo chuan nula chu alo thlir renga thingpui te kan in ri ang chu mole a han ti ri roka an ni chuan song nula te so in shat mi an ni em an ti lo ni reng sia havil dar major chuan lian a thu sei chu angai na shelawa inge moi sei le a han tia lian chuan havil dar major lam chu hin e dor lama thingpui te kan zuk in photang chu ka ti in a chang chale a havil dar major chu zamang lo hian an nui soka chuti lai chuan nula te chuan an kyang an ron thleng to a lian chuan him hel pu takin chibai lo boka nula po chuan phur takin a buk let ve a an bul che an ron thlen chuan nula te po chuan han ding dewa in hotlang mai don em ni lo level te chu ti in nulai chuan lian chu ti bik takin a soma nyamole te pa in lian chuan amitin manga soma an zui ta fata an zui vele chuan nulai chu akal chak sawa lian chu arwal zele na kala manga chuan a thla fal dewa pen nga lai vela an fal hnu chuan nulai chuan a le khabua ze thlak te chu entir vela nolama chuan havil dar major le midang pakhat chu nulai u te nen an lo kala thlak te chu an pe chonga ani ro chu an kal zela pheisen veng kal na kong peng an thlen ma lak chuan nulai chuan kanina lo lengula thingpui ka lumang chau asoma pheisen chu thingpui he deuh kan ni sin in thingpui kanin zo sak mai tur chau sin lian an afiama apoi leve in zo vekang chau tia pheisen veng kong peng an thlen chuan manga chuan kom ngei lo pui te nena len ho te chu nuama rin lo wangin pensan atuma nulai chuan a hmorenga lian a hna chuan I cham pa khi hon mai tumani ome ko ro khai atia lian chuan manga chu akova an kal ho le ta a nulai chu phaman sa thiana chunga lian chuan chong ve du te lul nen hun po a hmu ve mang lo shil du aneya a chong chat la khun chang renga ma se hun hmorem chang theilok lawa nulai chuan an sikul te an pol chut na lai de chu ral khata chang chuan a ko hmuwa lian chu a hlim ril ru hle maya a chong lai a po cha mai lo chuan chong na chang donin a in she talawa a to pa chuan ma zana hla sakna khani tel ve em lian na te a kini te chu kan lar lo em lom nula chuan lo te a lar lo wang pol ni longa izai mi lo ni mai zunya lian na te a ni poke ke jung sa he ka thiam lo ema chu wain ka te ve me lo ni nangi zai mi em ate a zai thiam chu kan ni lawa hla sakhi chu ka du ve shim shima ko mai ti han ka zai mai chin leya ka wani ni ti hla te cha ka te ngo te sen lian na te a nunglam chu han hoya midang chu pen som nga don lai a hla hian an lo oma lo nga ke la thingpui dora te kan chu ho ri ang chu mole lian chuan rota nilave nulai chuan kanina kan inzo kang chu mole kanin puila she om si lawa ti a ka sha sin lian chuan an ti roka etinge shiat nulai na ti a ka ngai to ema ka shamai ni atia ani khoilam nge khilam khi lian na ko ka ani le nang ma shwain kan kalang ishi takme we mo ti in nula chuan achina ko thler pui ber chu an zo an ti zel boka kongpeng chhuam an thlen chuan lian a ding chata hei khoilam nge kan so ang ti in nula chu arona ka shei ti lom nang ma shwain kan kal don ani ati lai chuan sanupui chang chuan dar som pani rek na tur beng bung chu alo ri ta ding maya lian chuan ngoi tu u chu in ngai thari teng ati a enge tinge nulai na tia moi ka ti ni liana na tia zan re lai lo ri hi chu ke po moi ka ti khop mai nula chuan ati ve boka ani helama hani kalang uti in liana chuan lo rota milem in kyanga an kal lai chuan liana chuan ni zana in milem en chu mo no mi ti song em ni atia etin nge kan in ti shiat nulai na tia liana chuan chu milem chu an lo en to hnu ni wangin a chan chin chu sheveka nula ti der fiam thonan ke en ve renga sin na tia ko oi lo nula chuan na tia spring parade ni kha in malam fe ta khan ka chuan ang ni chu ka mureng chu sin liana na tia nula chuan milem en lai te chuan amitin alo zong rel ru renga ma se omlo na pui chu mu hek lo ma se a ring deuh ang reng bok sia ani le engtin nge thon thu te a zo chianga din derbin in ke lazwara ni kha a ai en na mangai ni dik chuan tiangin a wang che ti a hmuwa lekina chuan bel master in azai lai atiangin a khak pala alom le hle se ni kha atia nola chuan digati milem en na mu si lo wang chuan ma ka te hle a kawa mu si lo che ma zota le la chuan nui chung hian min mulo mai ni chu ke chuan ka mureng che se na tia ani tu kyang nge ka chut nola chuan a zot le
liana chuan chu zong ka soi thelo tu ma shat kala nei si lo chowa ka sei swal da ange atirin oma ani le mi pakyang ange me chikyang atile zela liana chuan chu kher chu lo she hau lo maya anui ta nui za deuh hlek chung chuan tak takana ke en lo ka hmu hnu nia ka shemai mai ni atita ka ring lo deuh re gani i cham pa chu ka hmuwa nang chu ka hmu hau lo mai cha ate pa chuan a han hoi vela manga chu an hnung deuh hleka ma se ka shereng che sin ati zoi deuh sapa liana po chuan no la sha tok lek chuan avalom om vele atia chong po chong lem lovin an kal ta chat chata anin po chu alo lang phak ta so ni lom ni liana na ko ka entingi sha the chu le no la chuan atia ngai to na hi chak taka ni sha the om lo tak tak te po hi sha the mai zel ani atia nulai po chuan a hmelin a zoma in chung an lo chuan nula chuan thu thleng te chu ape a ani chu thingpui siam tur chuan akal ta hala midang te po chu an lo thleng ve ta poka an ti vel ta hloma nakina chuan nulai chu thawa banga thlak tar chu han la a liana entir pa chuan an hming te chu asoi zela ama tha ko chuan hming se lovin he ke ma kania atiringota inge ni a hming hi ti in liana chuan nulai tha chu akoka hila shelo tak mo ma hla ki ani kha ate ban chata nang iming nge ni ate ve a ka hming chu sei tak mai ni a ming ko na ber chu liana ni hemi sha chana tok leang atia min zia sakro nula chuan atia liana chuan le khathema zia kena peta a reitok anom hnu chuan an havildar major chuan ho arota thunun na vong tu ani sia nial ngam heklo ho tur chuan an chuak ta kailo na cheng chuan kanin te po in shito boka in lo leng fo don ya ti in athla zana heti hun lai vel hi Indo non chep ani to a pheisen ho tan chuan len chwa vel po khir takani na thoni ani chuan ni lengin an buaya zan len chu in rini zan chawa phal thei ani a in rini zan pel na a om hlo chuan a le pek nga tur ani dai maya wa chwa mai hun awang sot hle mai ni chuti na kalai chuan voi khat chu Indo lem zir turin ram hnuaya zan hni anti thatlo chuan zan hni ai tampo riak mai theya kal tur thu a oma liana chuan shete ma se pumpel na om thei to lo kalna tur ni chu alo thlenga pheisen ho chu zinga chang chuan anin bua sei mup maya zing lamdar kwale achan ve vela chuan kal thu chuan hmuta a an kal dan tur ang chuan an chuak ta ngwai mai ni chu tianga pheisen rual han kal vel chu mi puite tan chuan hmu nom tak mai ani a mi te chuan an lo clear chap chhuapa me che school zone an thlen chuan liana chuan a han en chawa an ni ho po chuan an lo clear chapa mala ki po chu in chom bathara dingin a han hmuwa mi hmu thelo zone turin kutin a han zapa ani po chuan a chang ani ti sha tur chau hian aron zap ve a alan top thlengin anin zap zau zela pheisen ho churam hnuaya chuan an hna chu bein an buai ni lenga zana chuan ro alo sur le ta ngala thingbul belin engamoti mai chuan an tlewar ta a atuk chawhmalam zong an chola chanu hera chang chuan zan khwa bele turin an chuak le ta a khwala chu a thadu chuang mang si lawa thomna hu deuh chep chuap nen chuan zan khwa mai chuan an vak le tamaya chutia an wang hnuai thim zwa laia an in tira me kai lai te chuan liana chuan a hma mi te dara chuan ma hla ki chu a hmu eng wa reng tamai ani nula po chuan thil dang vak chu angai to thei bik lawa zan rei tak thlengin amen pha a zan re deuh hnuwa sanapui alo rik ding lai phe chuan liana chu a shele zwal chen